Awm a, thil kha an zawt lawk hei zanin world cup an tan der tawh dawn a 2026 umm eng ram nge champion tur ei rin ber le Argentina ah eng ei tan ber a ni leh ah nakinah kha chu sawi dawn a ni leh umm zaninah opening match ah eh South Africa leh Mexico inkhelh tur khawi zawk chak i rin. South Africa ring ni a lawmawm lutuk aw. Hei zaninah World Cup Football 2026 ih opening ceremony zan dar 12 chanve ah a intan der tawh dawn a. Hemi ah hian eng ram nge hei Pu Zohminga lo thu a kan tawng van neih khawp mai a ni hi football hi mipui ngaih aiin a hre riau football game hi eng nge ram han tha tur han beisei awm deuh a a hmuh kha a hriat kha min han hrilh ve lawk teh se. Ka la hre lo. I la hre thei. Han zo ve phawt che la an khel te ka A nih leh zanin in Mexico leh opening match Mexico leh Saudi South Africa inkhel dawn khawi zawk nge i han beisei zawk chak. Mexico an chak ang. Ka rin dan a ni. A nih players mal Invawrh ber tura eng nge i han hmuh eng nge golden boot ih top scorer best player tih ang vel hi i rin kha hmel sawi sak teh aw aw Mbappe aw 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 ani chu a fight tak tak chuan a hnai vai chu ni reng tawh tin a. A khelh tur te hi a zuam hmel bik a maw? A zuam hmel hi ka ti. Awle awle kha a lo awm lutuk e. Umm. Hei te ka hmuh nul a. Hei World Cup 2026 a ni ta. Hei zaninah opening ceremony Mexico ram an tan dawn a. Eng ram nge champion tura rin ber kha han sawi teh se. Kei chu Brazil ka ring leh ber mai. Aw Brazil a ring ber a nih chu. Ih a tlangpuiin vun rawng mil deuh hi kan tan duh deuh a ni thei ni hriat. A dik a dik chiah mahni eng emaw deuh. Aw vun rawng mil leh eng nge ni ih T_V a inkhel kan en ve a lar ho hi kan tan theuh. Tlat mai aw. Aw hei leh vun rawng mil deuh hi kan thinlung hian a awm. Aw chuan ni leh ih Mexico leh zaninah opening match ah Mexico leh South Africa in khelh dawn khawi zawng a chak i ring aw Mexico ring nen kan lawm lutuk aw ale ale World Cup ah hian kumin 2026 eng nge champion a rin ber kha hian sawi sak teh se i rin i rin kha sawi tawp rawh i rin ber kha. Aw Portugal aw Portugal hi an vang lai chho khawp mai an vung chho a a beisei awm pawl tak te ni Portugal a ring ri lo awm a. Muanpuia sam nasa hle mai hei fel riau mai ih Tawipui football legend a nia ni hi a vang laiin ah tunah pawh a la khel thei khawp mahse a buai ve a hei world cup football vawiinah zaninah. Opening a ni tawh dawn a, eng ram nge champion tura han rin kha mi han sawi sak ve teh se. Champion tur maw? Aw. Champion tura ka rin chu ka pawl te hi maw? Aw. Ka pawl te Belgium. Belgium champion tur. Aw aw Belgium cham tura rin chu a lawmawm e. Umm. Tawipui South mipui veng a football chanchin hre em em player phei chu ni ai hrih hian awm lovang professional ah chuan tih tur a ni a ih hei kan hmu nawlh a a nih leh kumin hei zanin hi opening ceremony an hmang dawn tawh mai a dar 11 vel mai chu chutah chuan a nih leh world cup ah hian. Eng ram nge ih champion thei a i han dah ram pali vel an thlang teh. Argentina bak ka hre lo. Argentina maw? Midang chu ka hre lo. Aw midang a hre vak lo. Zaninah hian a ni leh opening match ah South Africa leh Mexico inkhel tur khawi zawng hi han beisei zawk chak. Mexico le. Mexico ringa. Chuan ni leh. Argentina chuan tunge ni han che tha tura an player te han che tha tura hi han rin Alvarez hi ni ang Alvarez maw. Alvarez hi eh a ni leh striker ah hian khawvel ah ih eng level ah nge dah a top ah nge dah top ah ka dah tunah pawh a hian khel hi inkhel hi hei a en tam a ka en vak lo zawk a en vak lo a hre em em player phei chu tunlai te a en lo tihna a ni chunga pawl te nia maw Argentina hi chuan ih Alvarez lovah tunge midang Argentina player ah hian tunge kha Liverpool ami kha McAllister McAllister maw awle awle e team work te pawimawh tawh Argentina hi a midang va tha bul em em awm lo mahse team work hian an zia ve tlat a tawh chuan ni leh ih midang. Best player ni thei din hun hi tu tu nge hian dah hrim hrim ho. Ka hre mai lo. A en lo a hi ni le a mi mal takin i Yamal a hi enge a din hun hi chu ka duh lo hepai chu maw an chang hi ka ngaihzawng a ni lo tlat. Aw a chet san vak hi ring lutuk lo deuh nge. Sang lo ang. A ni Mbappe hi tun din tun World Cup ah hian. He pa pui ka ngainat zawng a ni lo. Aw aw awle awle e nia ngainat zawng kha kan che tha turah kan han ngai kan han ngai deuh duh ve hrim hrim a awm reng e awle lawmawm lutuk aw. Hei hmun hnih ah kan la a hmun hnih ah kan la a. Hei hmun hnih ah kan la a trophy south hi hmun hnih ah kan la a khi ah bazar a la an awm a keini hi helai hmun ah hian kan la dawn a ni umm zawk a chhak ami kan thleng thla tawh a hei hei aw heta tang hian hna kan tan dawn a ni hei a kalkawng hi hnim bawk a eh vun lam chu hei ka hna bawn dawn khawp mai hei pu Zothana te pu Famkima te pu Thuama te umm inhma an hruai dawn a. An ni chu ka hu phur sa khawp mai hna hian uluk mah mah zel a vawiin chu ih aw lang e lang e hahdam deuhin kan tih ngai a awle awle hahthlak dawn khawp mai hei. Enrek hetah he tirah ka sat nasa lutuk ka chau ruih mai. A sah hrim hrim chu hei kan zo chho e dawnin. An zo tawh a mahse hei khur chhilh tur a awm dawn a hei a thlang ber kan ni a awle. Pump kawng a ni a aw hnung ber kan ni a hei awle tian a sah hrim hrim chu zo thawkhat tawh a umm a khuar vel hi la tam a chhilh tur nge kal zel dan tur le. Pu Rawngbawla vcp a huan huan lo nei tha hle mai umm thil a khat tlat umm hei kan han update ve leh lawk ang biakin sak vek hi hei e an bei turu khawp mai hei an zo dawn hnai tawh ang a hei a hlui an han A hlui kha hei an la chhiat zo lo deuh nge hei hi hei an la zuah a umm hei eee mawi dawn bawk a ropui bawk si umm eee umm hei chhung hi kan han en phawt ang aw eee hei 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 ropui dawn lutuk umm. Umm ropui lutuk ropui lutuk umm ropui dawn lutuk a hei an inkhawm nan an hmang hrih chiah lo aniang a hei varanda te pawh a ti chin hi kan ti mai ang ih anmahni an awm hrih si lo a kan han lawn zawk mai a ni le eee ropui dawn lutuk umm camera kan lo hru fai lo a aw deuh. Ni maw awle ti chin kha duh tawk a hei a kan han a pang leh lam hi kan han ti chhun zawm lawng a hei a eee changkang dawn lutuk ringawt ropui mai bakah umm eee an lo na mai lo a mi neinung chiau lo khawm na ni bawk a an lo na mai lo ve aaa hei pui lutuk pui lutuk dawn tah hian gallery hnung. Hei duh tawk ang.